Kumsum sari pathumi pusherman size more hi patling tak mi pa tak mai kan tiang hi ni ve a ma se kumsang ni paruk January tha tangkhan enge mo hian pusherman hi athak lok maya khotlang tan po in nga na tla ka ni thin nen tuna chuan apa ngai chia lawa mani o ti tur khopani ta engtin nge thlen engin nge pusherman hi thak ta le ole ka subscribers du takte u na kan tho thei lawa wanga kan ril ruwa ha ani po in kan phone manga poisa kan tho chu ave theina tur rami circle hi kalo mel sha tir lokang chewo rami a hian offer le reward that tak pek thina ni baka 100% safe da nang taka poisa lo khel theina gaming apps ania rami circle atang hian games I khel thiam viawani chuan 1 crore te thleng lo thei baka poisa lo tura zonga I khel pe lawani po in he apps a hian games khel thiam tak ni turin I practice char theya games apps dang anglo takin he rami circle a poisa kan lo ani pon poisa lak chwa a ol sambik em a paytm phone pay credit le deposit hi eng tiklai puna thei reng baka bonus po an pe tha thei khop mai he rami hi khelanwamin a smooth a landscape mode ida in background voice zong te po angai thak thei vekani description na link ka hian lo lutanga poisa hlo turin ilo khel ve cher donia o. This game involves an element of financial risk and may be addictive. Please play responsibly and at your own risk. A intran na chu January ni som pakwa tlai lama khana ni a Sherman le anupui Ruby te hi ina henan thu a tuna kan mu mek hi pi Ruby ngei chu ni boka chutian thut mai lai chuan Sherman chu aron out the fuck mai ama engemo amu ang mai na oma alau mel em bok chuan Ruby chuan apasal Sherman en na lam chuan ena engma hubok silo apasalan en le a engi omzia tingai awa engei hlo anti chuan Sherman hi tong pola tong theilowa Ruby chuan namana hey ka omania ka o harro te anti a ti chuan Sherman chorun har chuak lol ang mai hian ron oma anupui chua ena minkal san mia su minkal san chuan min that mayanga ti ta au deuh tho lau takin hetia kalsan lautura ati na hi asoya ti chuan Ruby chuan a pasal chu ni lengina ompuina hnem ta a zana ni chuan an muta zinga Ruby tho chuan sermon chu alo muhil reng lo ni a ama aina langpur sat boka Ruby chuan bidang ruma ka ulwan tuma ma se sermon chuan alo du lo na sa a chung te le midang te chuan anung chunga phuman tum thu soile ta achung te dang chu ahmudu ta haulo achung te po hian ngai nan shelo engwanga hetia om thut nge pusherman hi ama kan ti tak zeta ti thei engman nei lo an shiat lo chu hetia sherman a chan hi thil pakhata omani thlare vak lo liam ta khan Sherman hian apum na thin lut tuk hi asoi reng thina ti chuan anupui Ruby le afanu te nen doctor an panta a doctor chuan amit lama that lo wang ni in lo shia a ma se chiang taka shetur chuan zai photanga ya Sherman le achung te chu an han thu kho maro an han rela zai chu an ti thuta ti chuan January ni som pakko zinga chuan pa ngai takin Sherman chu dam do ina zai turina lutta a zai tur chuan an lo buat sai mola operating room an han da ta Sherman chu oxygen mask ten han shen tira ti chuan ama ni kho shelova siama na shelova siam tura injection tu tur anesthesiologist po a oma he anesthesiologist hian na thok ve me ka hetiang hi mi zai ani don rengin zai tu tur ten an ti ve lo tlang puya ati tu tur bik hian om thina ma se Sherman anesthesiologist hian injection tur pahni zinga pakhat cha hian injection a pakhatin injection mai tlat mai taksa chet theilo na zo ka pe a ma se ni khoshiat lo na ber abul pui ber zaite na te po shiat mi lo na tur ber chu apeta thlat lo nurse pakhat chuan Sherman chu alet zongin soma tangin aril ru achiar thazel torina ronti a Sherman chuan hlim takin a chiara ma se bial thlenga a chiar nuwa po ni khuwa ala shetlat abuai tan deuta a ataksa te chu ala feel vek theya ma se ache the hi hau lo thung
che thei mi lo tura chiwani miawani tong chua an tuma a theilo a che thei dan chun chu amit chi ani dingle veya mel theya ma se amit hi te pin an la tuam zuya engma mu theilo abul velangai tha a doctor le nurse te chuan an sai tan don tia she thei si ama ala har vek boxi amang ang chuan ti che thei chuna mit chu dingle ve zong in ti che kwal tak maya amita te po chu lo thol pha ta dewa tereu te ina in honga a mu theita a thil mu chuan ti lau tak ka zet azai tu chu abula ron kalin akut korte ron bun tamol mola ti chuan scalpel lamta scalpel chu mi zaina bik thil siam chemmani Sherman chuan engki ma feel thei vek ma se engma ti thei si lo ati thei chun chu ranglu tu ka ding le ve mel ton char ani mei hetia a mel ton char hian tu em berina ron mu a be se ya a har reng ani ti an ron shia ta be se ma se tu mana mel laman en si lo azai tu chuan in zaina man ro chitin reng alam zela vacuum ang chi deu reu te an han manga ataksa chuan zaya an kewa Sherman hian a shevek natakani natak ngai to ngam po ni lo second tin chu chatuan ang mayani a Sherman hian thi bak chu du nei to lo amit po ati che ton to lo a en to pa tu emot talin an ron mu abe sei ema chuan atopa chuan nurse pakhatin a mit chu aron uta Sherman chuan lo mel em hian lo ena nurse chu a auta Topru harania tia azai tu surgeon pu aphusoka an anesthesiologist wa ena akawata ronkal vatte iti turti fatro antia aronkal chu he anesthesiologist hian ati swala sheta anesthetic beralo perek renglo na chok na chak takan pek bel nuwa ni khwa shet lo na tur an pek ta ka chuan Sherman amit lau thok tak po chu are a amu hilta tuna chuan engma she thei to lova Mase medical team tele anesthesiologist te chu buaina lian tham tak tok theidin muna anding ta he an patient hian minute som paruk chung te meu engki malo shia a feel vekti an sheta a har huna po ala shereng dona andam do in hi aron khin nge yan ringbok anesthesiologist chia hinge azai tu doctor le nurse te hi an tel ve emashiat lova Sherman chu dam doi pakhatan pek bil ta topa hei hi amnesia shot ani a omjia chu tun loka thil thleng thei hil tirna ani berang chu o ti chuan an zai zowa Sherman po anda chuaka Sherman po ron har ve ta thil thleng ta chu a shelo ta ngei mai until amnesia shot an pek awang khan ma se kha minute som paruk rap thak takha ama a abet tlathung ataksa chuan thil rap thlak takatonga ni ti shia ma se ama hian eng tak nge she thei to si lo kha amnesia kha na thei hil tir tlat boxi Sherman a shet na chuan thil a fel thei lo hetia aron har po hian thil chu adik lo tak zet tia she theya a hlawa a buaya ma se engi chana she si lo zayani don khan lim takina luta aron chuak chu a buai vek Tichuan January ni som pakwa hian damdo inan chhuasana ina anupui ruby nen hian an thua a out of khani a panic attack aneya engemo a lautlat a muwa a lawa midanginan mu theilo tichuan hemi nu zela po hian ama chuan in zai lai vel chu alang zut zuta minute som paruk chung thil rap thak lut to ka ton khana ti buai vek a shele theideu tlata ma se atak taka thlengani aring chuang lo mang cherap thlak takamo ati maya he mang chia hian kal san theilo ang mai ani a chung te chuan doctor te psychologist te an kau saka a chan le ni na o man sia tak ma in heng thil rap thlak tak pal tlang zel tur hian Sherman tan chuan an na sama amma to ti chuan February ni a zayani atanga kar ni na leka Sherman hian anun na alata a in kap hlum a chung te hian an tuar thiam lo tak ka seta an oi theilo engwang nge ni ang ti in na sat takin an pa ber thi chan le a omdan mak tak te kha chuin an zir chianga atopa medical report January ni som pakwa mi khan han ena doctor dang dai an han entir le a doctor chuan Sherman hian minute som paruk chung anesthesia awareness anti zai an ni laya azong zong ni lo ma se atlang pui engkim zayan ni te chu an shiat vek thin ang chu alo nei ve reng ti a shilta
maktak mayin kumtin hetiang medical mistake awanga anesthesia awareness nei zailaya lo hria te hi kumtin mi sing ni velin an tong thina lo ni chu hetiang tong te reng an hriat lai an taksa zai hon ani hian midang po an ril rulam fel lo pha na satak an lo tam hle maya mishing de tan chuan thil na mai alo ni reng lo post traumatic stress disorder te nein anesthesia awareness lo experience to zailai lo shevek to te zinga achan ve te hi chu an ril ru a fel lo pha ti hi mithiam te soidan ani ma se minute som paruk te emmeu Sherman to ang nat tak tor kha chu awang takani thung Sherman chung te hian Sherman Zaitu Hospital chuan khingta a kumsang ni pariat khan poisa andonga andun zat hi thupani ole hetiang thil hi kan chunga po thleng thei rengani a khuvela hian ni tin hetiang medical mistake awang hian mi tam takin nunna an chan ba ka harsana tam takan lo tok ring maya medical lam thok tu te po film khur takin engki man tia lo van ngai em